Tlang au channel lo thlir chin tu zong zong te in ngaizawngin chibai levek ule ton chom video at chuan Japanese thriller movie munom eltiang under your bed ti hi tokim taka thlira ngai thla khau zoi na hun ilo nei leng umyang nau to hi anau pan lai chang renga mi ngai ven le uk sak lo ve ngai lo chian po nei lo a om lo po shat e lo khopa langsar lo ani a high school final year thalak na po atel velavani ti chu tu man shilovin an ngai sak e lovani anu le pa te nge la ka chang po a ngai sak na dong ngai chuang lo mi kho har le mi mal tak nau to chu ron chang lian ve zelin a sha thei tira ta a ve ani ti shetu chun le a ming nge ya kaunal nal thei khopa lo bel ve tu nei chun chu college kalaya an classmate chen chihero chau hi ani nikhat chuan professor chuan nau to chu zo na zotin ala chang thei mai lo zuya a nung chi a chu nula mel chatak chihero chuan aming nge ya ron kovin chana dik tak chu aron shila tu kho khama in an shat ngai lo le an ngai ven ngai lo ani awangin nau to chuan makati hlebok he mini tangchi a hian shetu anom ve ani ti chu pomin special veria wa in shat na te chu anei pha class a zo nu chuan chi heroi chu lom thu shilin a hwai sen na zong som khomin coffee in dun puya chuan a som zui boka nula hlim theile mel mu nuam tak chi hero po in a som na chu pom sakin coffee chuan in dun tange nau to chu lai hle in chi hero ero ama opposite chia chong du le mel mu nuam tak soi tu shetak hi ani a titi borborin chan in kom ngai tak ang main nau to chu ati pui borbor thei hialani an tui zong le nuam ti zong te chu soi donin chi hero in sanga alo mani ti ashat nu phei chuan nau to chuan sanga chung changa ashat ang te chu shilin chi heroi pu in sanga moi tak gapi chu khoi ve achak thu soin nau to chuan sanga khoi na tur engkim boy pui sak vek po chuan huam kher mai a in huam ang nge yin chi hero i sanga o em gapi chu set up sak vekin a deliver sak thla boka a mei chengai nat em ta na chu tiang thil ati thei chu a hlim hle bokani Mahse graduate nu chuan chi hero i chu mu zui tur om talovin kum som pakhat lai aliam ta der mai nau to chuan chi hero i chu mu le nge tumin na satakin azong kwal china ama zong tur te chu ruai hial chinin a om na chin le engtin nge nuna man vezel ta kang ti mol mai chu athil shat chak ber ani chen chutiang renga zong na sa le zui pe ani awang chuan shat chwa hun po chuan ei ve tange nge chi heroi chuan kumsom ni palia a graduate zo che khan kentaro chu pasala anei to thu tele an chen na mun thleng te chuan a she chuak theita karlova an chen na in chu zong hu thein a mei chevei em chin chi heroi nge chu kumsom pakhat liam nuwa chuan a mole theita Mahse rala alanda na chang ringot po chuan chi heroi chu alo danglam to hle ani ti te anwi mel moile mu nuam tak chin te kha anbo zota ani ti chu hairwal ani talo naw to chuan chi hero inuna chuan thil diklo engemu tak a thleng nge ani ti chu a shethiam ngal vek bok maktak main chi heroi la chuan sheto lovin a mel shat lo kalpel vel mai to ani a mel voi khat chia ka mu anga ka kalsan le mayang ti ril rupu naw to chuan chi hero inun ze danglam to tak a mu chuan anun phung li a mel mai danglam vek to chan chu shat chian a chak tatlat mai le ngala chuwang chuan a na chu ban sanin chi heroi te in epchi a building chu alwata a aquarium dor te chu siam bokin a chong thum na chuan a in beng bel ta thungani a chena ina chang hian chi heroi in chu chiang taka alan the wangin en thlak vel po ol sam hle don ani
Chihiro I thalak te chu lian zeta prinin a in banga chuan atar hluai maya nula lem te chu Chihiro I thuam in bel ang te chu hak tirin a perfume rim ang chia chia te chu kapin abula omve ang chia angai theinan engkim chu a uluk hle bukani ti chuan Chihiro inun danglam chandik tak chu shatumin a en thlachanta a olsam te in fa anei to anei ti le in chung na athok na sachina ne ti te chu a she thei zuya a in bua zo hlim engma halova om lai te chen chuan uluk takin a thlerunget nget mai ni a pasal kentaro na bangpo churon hozui ve in pangai takin anu pa chuan zanria te chuan kil duna Mahse chuti meklai chuan kentaro chuan tuin Chihiro I mai chu the chotin kutathak zui taknek maile kentaro chuan parda chu azar phui tak veka wangin naw to po in enge thleng zui zel ti chu a mu thei ta bik lova Mahse Chihiro I thil pal tlang chin ero aru ra chin le don ani ti ero a che thei thungani atu ka chuan nai chil taka en thla in ral khata thlir mai chuan anu pakara chuan engbo rak chiama omina shat lova Mahse uluk tak en tan chuan Chihiro I mit ko vung berbur le alungai melatang chuan anu pakar bo rak chia chin dan tur chu mu mai thei ani hau lo thung naw to po in Chihiro I chu leina tak zetin atan ti thei nei achak chin le a ama zan lama ain bual zo thla a me sakte chu uluk taka thlekin Chihiro I chuan anung zang lama po hliam hnu ma anei na sa hle ani ti te chu a mu chuak le ta zel mai naw to chuan thlatin ni soma piangin Chihiro I chu pangpar thonzia tumin hlim zua zel se adu thu te chu aziak tel buka a pasal omlo lai chuan pangpar chu avada ruta da a Mahse Chihiro I chuan a pasal ne na buaina dang nei adu lo wange pangpar chu langam lovin apai zui dai mai nikhat chu wane thak takin kantidonem ni Chihiro I chu naw to aquarium dora chuan ron lut ve hlolin asang mazor te chu aron en kwal vela chiang taka anin mu nu po chuan naw to chu a sheto mi alo ni in alangbok mana tanga asanga o em chin gapia bok chuan bole chatin leipo du le a Mahse aman chu atawdeu ema wangin alengam che bok silo kalle mai tumlai chuan naw to chuan a thlona a pek tur thule a thlon veka a set up sak thei don bok thu chu a shilta a Chihiro I tan la nial phal chin heklo naw to chuan anin chunga lu theina chance chatak chu anei phata ni naw to chuan Chihiro I shat lo lain anin cha bisper chu siam hanin adu duwa alu ve thei don ta ka wang chuan anin hau thomemo anti ti thomemo in chunga thom engpo ngai thlak ruk na tur te chu da tum ta bukani ngai thlak ruk na achang chuan Chihiro I pasal swal zia le rap thlak zia te ati re thei chin dan le a ngai sakna sa chin zia te chu she thein ti thei nei achak to tak zet Chihiro in naw te chwa puilain naw to chu an ina chuan lut rule in sanga en kol thiam ngai tak gapi haute chu a en kol saka ngai thlak ruk na battery te chu thlak sak le bokin chutia thamwang em maya aom sur lai chuan Chihiro I aron ho thut naw to chu biru fel man Mahse Chihiro chuan tu emu om ve an om tlata shat na chu nein a thla muang theimi alo le ngal phone man lain naw to chu tlan chuak thei shamin Chihiro I naw te chu an lom pa vel nge buka nikhat chu Chihiro I po naw to adora chuan ron leng lut le in sangat so leidua gapi sanga te chu enkol nuam le enkol ol sam tak nia asha thu te chu asoi luam buka Mahse shiat mi alo ero aru ka enkol saktu an om chien ti lai hi ani Chihiro I chuan a sha chwa thei mai to lo wangin naw to chuan in sha chwa ti le ngei chu tumin coffee in puya te chuan an som le vela Chihiro I po in a som na chu pom sak le in coffee chuan in dun le ta a
ahlim nui mel moi takpo kha mu tur aron omle to ani Mahse naw to ero ala she chuak zo chuang reng lo mai ni naw to chuan chihiroi hne na pangpar thon ti vel po chu la ching chhun zom rangin anin cha bisper anei tak nu phei hi chuan an shat lova teklu nol po shat le a ni khat po ina chuan lur du le in an nu pa khum hnuaiah chuan a biru a reilo te hnuwa chuan chihiroi le apasal te chu ruma chuan ron lutin apasal la chuan ti luina in chihiroi chu ala mutpui zui ti thei nei si lovin naw to chu khum hnuaiah chuan atom ve tareng mai ni kentaro chuan chihiroi chu sal ang mai in a en kol ni in a sheber to zok bokani zan khat chu kentaro chuan naw to an pangpar kara ale khaze tel chin chu hmuchuakin a thin rim chuan chihiroi chu kut a thlak phale chiam maya engkim muwa shevek chunga ti thei engma nei silo naw to ril runa chu atom na hmuna tang chuan chihiroi alainat lua tuk wangin a top ta zoi mai ni kentaro chuan anupui chu bathroom lama shom lutin lekha chu tu thon nge ani ti chu dop chwa nge tumin nasatakin a ngai sale a naw to chuan wa chua chanpui mai chu du biang Mahse chihiroi tan thil ati harsat bel zual sau chua hlau bok si kentaro chu amu fel ta mo tia naw to chu khum hnuai tanga ron wak chuakin chihiroi boipui turin bathroom a chuan atlan lut ngala kentaro an asoi sakna awangin chihiro chuan ni khwa po alo che to lovani naw to chuan rang taka pom chuak ngalin atilum nga zung bokani ani na taka chuan chihiroi po hian apasal hne na changa adon ngai lo thil ani awangin me shat lo hne na changa pangpar adong chin hi ahlim puiril ru ve thaumaya Mahse an ina chuan cheng ve an omtlata shat na le en thareng tu an omtlata shat na chu anei china wangin nuam lo ti riau na ero alo nei ru reng to chin Mahse doctor chuan a chau wang mai maya pu sakin angai thu tak pui he ho shan lova Mahse sanga en kol har sat taka an soi chin gapi te chu a en kol mi alo chung po a chataka anung reng mai te chu makti ruk na lo nei dai to in tu emo in alo en kol chat sak chin ni in angai ri lubukani ni khwa aron shat le nu po chuan bathroom po na puan sinin alo om dai to ani ti a shat chuan makti in achi ai kher mai a chan chu pasal swa zet chuan chu tiangin ati don hau lo ti chwa chian em wangani tu emo chuan chen chilin a en thareng chin ani ti chwa chiang to hle a chu mi chu tu po lo ni se a mu a sha the nge chu ringin trap treu chung chuan a chan pui na chu angin ta top mai ni anun man mek shem hun luk zeta shioma tanga chan chuak tura angin ngoi lai chu naw to chuan lo ngai thakhiawin chihiroi thalak chu a en zui le wanga chu mi nu chuan aril ro chu siam felin a pasal chu da that sak nge atum ta ni electrocuting device chu lein kentaro shokna na man chu atum bokani chihiro le kentaro ten zanri an eidun lai chuan naw to po an parda phena chuan lo biru le diam to in atul velia che thei tur chuan a in kaw sa ran boka chihiroi chuan anu le pate mutura ho ve zoi adu thu chu soin kapa po cancer wangin damdo ina ommeka adin mun a chalo hle bokani athi chep to awangin tun bak chu adam lai mel muna hun po kanei to lawang ni khat nuwa karon kele nga donia atia Mahse kentaro chuan kalin kallo poni la ipa chu aboral don tho lo male kalatul mi alawang ti in remati ta baulo maile chihiroi ngei lutuk chuan beng ve sokin mishing po inilawani hi ti na an khum zuya ati let velo po a are thei sa chin nen an beng masave khanglang phei chu chihiroi chuan kutatwar zui ta pop mai naw to chuan a khola mantir chu tumin kentaro chu atin zuaw mana Mahse ngam le tangang lo
a ina chuan kirin chihiroi thalak ma chuan akuna atan engma ati theilo awanga in chirin ngai dam adil molmula a hun laia adoi zeblutuk te chu in huain in shemnan amale ama te chu a in tinat vel phani atuka chuan chihiroin a fa shwaya ina chwa san lai chu muin chihiroi po hian a pasal swal tak chu kumkhwa atana let le tolo tura tlanbo san wang atumani akal na lam tur po shelo naw to chuan a hlau le dai chu hlavin a kar chu a zui ngala Mahse kar tlan lai chu ani phak rwal ani hau silo a ina bok chuan kile in ated lai hun te chuangai to kira anu le pate ngei po in an hnung chon chin le tu ma nai ngai lo ani laya alaka nui mel pu le a minga ko fak thei tu chun chihiroi chu atana a hlut zia a sha chuak thar le wai mai chuti lain adoi zep luat tu ka wanga a chan ngam ta lo chu in thiam theilovin ol sam te a hlo le mai ta ka wang chuan na ti hle bukin abung rolamin antor pha tani chihiro in damdo in apa awm puilai chuan alai tara ngai thak rukna lo khiau chu mu chuakin chuti lai tak chuan a pasal aron lang ve ngal kenta ro chuan ti luina in an ina bok chuan a shwa ki le a soi sale tak ngeng mai le chihiroi chuan chemte te chu ve te Mahse vitura huai sinna anei lo zia shachiang tu kenta ro chuan a chemken lai chu sakin ama vi nana man te chu tuma Mahse chuti lai tak chuan anron let hun nga ka khum hnuaiah lo biru char naw to chuan nunglama changin kenta ro chu aron tuk zalve ta mia maile a huai sen na zong som khomin chihiroi chu anat le phalto lovin ati du ngai haulo thil chu atita ani chihiroi la chuan la she chuak zo chuang reng lo zuin tunge ini tinge min chan puya ti in azot he ho a Mahse a she chuak zo don chuanga a shat lo wangin naw to chuan a chang lem lo kenta ro chu aron harle chan don ta ka wangin chihiroi thin rim so sang chuan re hlum mai te chu tumta chihiro in tual thata anun ati chat chu rem tilovin naw to chuan a pasal chu are hlum sak zui tabukani hemi nu hian naw to po in athil ti swal chu police ma pwangin a in pe ngala heti mekla hian chihiroi po naw to apartment a chuan kalin a thalak baka an class thalak hlui to tak te chu a mu chhuaka chuta che chuan chanpui tu le a him nana tual tha pha tu chu a classmate coffee in pui to ange kha ani ti a che chuak ve thei ta chi ani ole engpo ni se tun chumatan chuan khati chin kha ni le ri mai sela video to thlenga min lo thler sakawangin kan lom tak zeta video dang lo chwale ma chuan tlang au channel lo thlir chen tu zong te in zawain ni man nuam mangcha mutui le vek ule